voi khat chu chhura hi tuiti chip chep bula thing tu luanga hian a thu a reipo ala thut ma in a ek a chuak ta tlat maya thing tu luanga chuan thu in a hnuaya tuya chuan a e thlata treuh maya a ek zona tak mai chuan satel hi halo om chu ni in satel chu a ek khum tang hek maya chutia ekin aron den tak dot dota chuan le satel chu a cheta hrut thruta a ek kham hnu chuan chhura chuan a ek chu azuk enzui khera a ek chuan satel chu alo chhil hne viau maya satel a ek khum ti hrehek lo satel a chet tak hrut thruta chuan mak ati hle maya ngoi rengin a ek kal chu a thlira chhura chuan mak ati hle maya e ka eka kal thei ti in arak ta hluta kuta benga ka ek o kal kal ti in alam ta chiam maya ti chuan chhura chu a hong ta a zolbuka a ek kal thei thu chu a soya zolbuka lo om ho chuan an oi lo hle maya nanga ek hi akal bik leilonge an ti a churan a ek akal thei ati tlata wangin ani le I ek kal thei le thei lo chu fi ila an ti a chura ek chu hun chu an ngak thap maya zanri ei hun thleng po a ek ala chu thei lo wang chuan zolbuka pa om ho po chu an trin dar taria chhura ek kal thei tu chuan khuwa a khata atuka chuan chhura ek chu akal thei nge thei lo fia tumin mipui ho chu lalmuala an chuak khoma mipui mulai chuan chhura chu inti thei tak hian an eta a ek kham hnu po chuan a ek chu akal thei ta reng lo maya chhura chuan kut beng mewin ka ek o kal kal ka ek o kal kal an ti chiam tak na a ek chu akal thei ta chuang si lova mipui chuan chhura chu an nui dur dura chhura ek kal thei chu le ti in an eu dur dura chhura chuan a ek kal thei le si lo chu mak ti le hril hai takin a thlir renga mipui hovin an lo nui vei nen a thin rim hle boka thing fak ala loka local nai ma te u ka ek ka vocal don ani atia mipui chu an local nai le a chhura chuan a ek chu a vo pher ta chiam maya mipui chu per lawa hlei po anei talova a then chu an hamaya te an bianga te an muya te a per hloma chhura chuan kha kati reng kha ka ek chu akal thei ani lom ni in kai pheng phung mai lom le atia anui vur vura a ho ta deya